Chibai ule, Self Confidence Building video episode thar kan lo thleng leh ta e. Tun tumah chuan Look Good, Feel Great tih chungchang kan sawi dawn. Look Good, Feel Great. Nuam kan tih chuan enge lo thleng thin, kan confident thin tru, nuam kan tih loh hian kan confident lo thin. Feel Great. Kan inchei that a, kan lan danah kan enge ni, mawi kan intih chuan, nalh kan intih chuan maw nuam kan ti thin a ni tru. We feel great naturally. Hei hi pawimawh khawp mai. To look good and feel great, engtin nge i lo nalh anga nuam i lo tih thei ang tih kha ngaihtuah ngai ta a ni. Inchei dan thiam a ngai ta phawt mai a. I inchei dan thiam han tih hianin i eng nge ni, be a sharp dresser tih kha ka han sawi tum tak chu a ni. I sharp dresser kan han tih ang chu hei eng nge ni chhawrna awm tak te pawh kan han tih ang chu rin kai nghal tak maia incheina ang chi kha sharp dresser nih tum hi a pawimawh hlein ka hria mi hlawhtling ni tur hian leh self i self confidence sang tur chuanin sharp dresser inchei nalh nih hi a ngai a ni. Inchei nalh ka han tih khanin hnathawhna hmunah pawh inchei deuh ver mai suit nen te emaw te chutiang ni lovin maw sharp dresser han tih chuan a huam chin tur chu i awmna hmun leh i thil tih a zir leh i bula awm tur te zira inchei thiam te ang te pawh kha a tel ang chu. Engpawh ni se thawmhnaw hi chu han fai phawt sela a dik phawt mai pakhatna fai sela zahawm sela a ni leh bawk ta a, chu chu a pawimawh khawpin ka hria a, inchei zahawm thiam hi a pawimawh khawpin ka hria a. Inchei zahawm chhang i nih chuan maw hnathawhna ah pawh ni se hnathawh kawr i lo inbel a nih pawn bal lutuk leh ṭep hniar sung mai ni lo. I hrethiam em? A lo ṭet deuh nih pawhin zahawm tawk kha a awm a nih chu tin fai tlat bawk se la. Chutiang chuan mithi ina i kal a nih pawhin maw inchei dan tur tawk kha i thiam a ngai ta a, inneihna i kal a nih pawhin inchei dan tur tawk i thiam a ngai a, office i dawr hunah te i entir nan Kan sawi mai mai teh ang, tum khat interview i board ah ka thut lai hianin ah kan kan naute ti tawh mai ang, kan hmelhriat pakhat hi interview nei hma daih khan kan inah hian a rawn kal lawk a, Pamapui hi min ti a, Pamapui ka rawn interview ve dawn a, min lo duhsak ngei ngei rawh aw hi rawn ti ve reuh a ni. An chhungkua ka han en a, duhsak tlak pawh an niin ka hria a ti mai ang, i kha hna kha hmu se chang se ka duh em em a ni. A bulah pawh ka lo sawi a, e i ti tha a nih phawt chuanin i ka theih tawp chu ka lo chhuah ang, amaherawh chu ti tha lo pui rawh chu in tanpui ngaihna chu a awm lo va ka lo ti nghe nghe a ni. Tichuanin a rawn interview ta a, lo duhsak ka duh tehlul nen khanin i nula nia maw nula rawn interview denims an rawn ha chat mai a, sneakers Eng vet mai hian rawn an rawn bun mai bawk a, hemi video te hi lo en ve chuanin a haw chuang lo ang chu, tunah chuan hna tha tak a hmu tawh a, khang te kha inzir nan lo hmang thiam ve a lawmawm khawp mai a. Tikhanin a rawn ti tet mai a khatiang khanin pek ngaihna hi a awm lo reng reng tawp mai ni kha hna kha maw han duhsak ngaihna hi a awm lo. Be a sharp dresser tih hi a pawimawh khawp mai, inchei dan thiam a ngai. Milem hrang hrang ti hian kan rawn pho chhuak anga in en ho lawk teh ang u. A hun leh hmun a zira inchei dan, formal dress tih te, semi-formal tih te, casual dress kan tih te, khatiang kha idea mi tam tak hian kan nei lo ni. Khami bakah khanin to look good and feel great maw nalh tur chuan nalh la nuam ti tur chuan thil dang pawimawh tak a awm. Thawmhnaw piah lam kan taksa te kan vun te hi a lan mawi a ngai. Stay in shape tih hi a pawimawh khawp in ka hria exercise la thin teuh hei. I training ka pekna hian ka sawi thin a, hlawhtling duh zawng ban phar ro ka ti a, ban an phar vek a, a nih leh a thenkhat chung thenkhatah chuan lo phar duh lo vel te pawh han awm ve tho a, i a bikin tleirawl deuh a thalai rual deuh zinga training ka han pek tum te chuan hei kan la inhmelhriat that vak lo a, lo in la ngeng ve deuh hlek kan ti ang chu maw khan natural nih kha mihring zia ania i an phar tha duh lo vel. Umm, aw le, a nih leh tunah chuanin a kei chu hlawhchham hi ka tum a ni ve hrim hrim a ni tih zawng ban han phar teuh nachina ban phar lo zawk kha kan teh tuman an phar duh tawh chuang lo a ni. Hlawhchham nih chu tuman kan duh lo. Tichuanin zawhna dang kan zawt zui leh chu ok a nih leh ka zawt leng chu tunah chuan phar vek tawh tur hlawhtling duh zawng ban phar ro kan teh an han phar ta vek a. Aw le, a nih leh tian thil dang daih kan zawt ang chu. Zing tin exercise lak hi taksa tan te, rilru tan te, thlarau tan te maw a tha a ni tih hre zawng ban phar ro le kan ti. Ban an phar suau mai a, awle a ni le zing tin exercise la thin zawng ban phar ro le kan ti chuan phar hi an awm tawh ngai mang lo reng reng a ni Mizo thalai zingah hian. Hei thil tha kan hriat reng kan ti lo thin hi pawi khawp mai. Exercise lak chungchang ka han sawi dawn a, hei hi thil tha a ni tih kan hre theuh si a. A thlawn a tih theih mai nia, man pek ngai miah lo a nia. Mahse kan tih duh tlat loh chuanin insiam ngaihna hi awm lo tih hi ka sawi duh a ni. Self confidence, mahni inrin zawh tawkna neih i duh ve a, mahse exercise a tha tih i hriat reng i tih duh tlat loh chuan tih ngaihna a awm lo maw? Exercise regular takin la rawh. Tin i ei leh in kha ti hrisel rawh. Mizo te a pawi em em. Rim hrang hrang kan han la lut thin taksa te vun te hian a ngei lo em em mai a chuvangin sim nghal tur a ni i lo ti thin tawh a nih pawn ah kan inpuang nge kei pawh ka ti thin tawh mahse ka sim vek tawh a tha lo tih ka hria Pathian chakna ringin ka sim thei nang pawn i thei aw tun atang khan i thei chuan sim ve nghal hi hmak ang che mi confident nih hi i duh tak tak em tih inzawt la i duh tak tak nih chuan khang ka bansan nghal a ngai maw. Khang i leina pawisa te ai khanin thei hrisel te han lei la, preservative free vegetables te han lei la maw khatiang khanin thei to man to pui pui hi ngai kher lo a ni aw, Mizorama thei awm reng man tlawm te si, tui bawk si, hrisel bawk si, sunhlu kan ti ang teng thei. A hrisel em em a, a tui bawk si a, a man a tlawm bawk si a, tu pawhin kan lei zo, kan lei pha aw, chuvangin kan lei pha ve lo tih hi chhuan lamah hman lo tur. He thei rah hi wonder fruit an ti mai a, engkim a awm kim vek a nih chu i ti tawh mai ang. Vitamin chi hrang hrang hi a awm tam hle mai. Chuvangin sinhlu teng te hi han ei tam ila hmel tih thatna atan teng te hian a tangkai em em a ni maw? Chung chu thil pawimawh tak a ni a. Tin, a bik takin exercise kha kan sawi nawn leh nge? Exercise kan lak apiang hian helai hian kan tukhum thlungah hianin pituitary gland a awm a, chu chuanin Hormones hi a ti chhuak thin ni. Kan taksa in a mamawh dan a zir zel. Exercise kan lak apiang hianin feel good hormone an ti mai a, endorphin. Chu chu a ti chhuak thin ni chu. Kha nangmah khan chiang nuam i tih laiin nge i confident thin a nuam i tih loh laiin. Chiang reng nuam i tih laiin. Tiraw? Chuvang chuan. Confident tur chuan exercise hi la thin la, chu chuan feel good hormone kha i taksa ah a rawn ti chhuak ang a, i confident thin dawn ni chu. Tangkai ngei ka beisei e. Awle, kha kha tun tumah kan en thei chu a ni e. Lo in enkawl tha la, episode dawt leh ah kan inhmu leh dawn nia.